Mizoram State Aids Control Society in a chhinchhiah danin March 2023 thlenga Mizorama HIV hrik kai zingah kum 14 hnuai lam mi 730, kum 15 atanga 24 inkar mi 585, kum 25 atanga 34 inkar mi 1118, kum 35 atanga 44 inkar mi 7125, kum 50 chung lam mi 1191 an awm. MSEX hotute sawi danin Mizorama HIV hrik kai pun chak dan hi India ram pumpui aiin a let sawm laiin a sang zawk a ni. Mizoram mipui zawng zawng za zela 2.3 chu HIV positive ang kan ni. HIV hrik kai zinga za zela 65 te hi mipat hmeichhiatna atanga kai an ni a, a dang za zela 32 te hi damdawi hman sual atanga kai niin an sawi bawk. Mizoram dinhmun a tha lo. Mizoram dinhmun kan han tarlan taka chiang taka lang chu HIV hrik hian mipui nawlpui a thleng tawh tak zet tih hi a ni. Mizorama HIV hrik kai kan pun chak viau chhan hi kan nun kan fimkhur tawk lo vang a ni tih a chiang reng mai. Kan ramah HIV kai kan tam zel chuan chi thla tlak lo kan tam dawn tihna a ni. A chunga tarlan tawh angin HIV hrik kai zingah hian a tam ber chu kum 25 leh 34 inkar an ni a. Za zelah 42.4 lai an ni. He kum bithliah hi nupui pasal neia chhungkaw din vanglai tia sawi thei a ni. Hetiang a nih chuan hnam ngaihtuahawm tak ral lam pan zel kan ni tihna a ni. HIV hrik kai hmuh chhuah tawh zingah hian kum 35 leh 44 inkar chu mi 7125 an ni a, za zelah 27.44 lai an tling. Heng kum rual te hi ram leh chhungkaw tana thawk chhuak rual an ni. Thawk chhuaktu tur ber te zinga heti zat enkawl ngaia an awm chuan thaw chhuah titla hniam rawk tham a ni. AIDS hi khawvel buaipui natna a la ni reng a, mi makta duai 40.1 zetin an thi phah tawh a ni. Kum 2021 ah ringawt khan khawvel pumah mi nuai ruk singa zetin an thi phah a, mi makta duai 1.5 zetin an kai thar a ni. Mizorama HIV hrik kai an hmuh chhuah hmasak ber October 1990 atanga March 2023 thlenga AIDS natna avanga thi hi mi 4,227 an tling tawh a. Kum 1990 October thla atanga kum 2023 August thla thlenga HIV hrik kai hmuh chhuah tawh zat hi mi 31,461 lai an ni a. Thipui hi mi 5277 an awm tawh bawk a ni. Kum 20 hma lamah chuan HIV hi ruihhlo hman sual leh mipat hmeichhiatna hman khawlohna atanga inkai chhawn a ni ber a. Kum 20 hnu lamah erawh chuan mipat hmeichhiat hman khawlo atanga kai an tam ber tawh thung. Kum 20 hnu lamah chuan mipui nawlpuia HIV hrik kai hmuh chhuah thar an tam ta hle a. Hmuh chhuah thar za a 70 chuang mah chu mipui vantlang atangin a ni. Kristian ram kan ni a, mahse India rama AIDS vei tamna ber ram kan ni loi si. Kan kaina tam ber mipat hmeichhiat hman sualna niin chu chu Pathian huat zawng tak a ni. Kan than har loh chuan kan hmalam hun hi a eng viau lo khawp ang tih hi a hmuh thiam theih ruak a ni. Engtia hmalak chi nge ni ta ang? HIV hrik kai tawh tih dam lehna hi khawvelin a la hmu chhuak lo va. Mihring ten kan tih theih chu inven te, a vei te enkawlna pek zung zung leh mipui nawlpui hnena uar zawk a zirtirna pek a pawimawh. HIV natna hi ART an tih mai hmang hian a enkawl thei a. He damdawi hian HIV hrik kha a tihlum thei lo na, a hrik kha che thei lovin a siam thei a. Chuvang chuan HIV hrik pai reng mah se, kai darh theihna nasa takin a lo tla hniam a. HIV hrikin taksa a ti chhe tur nasa taka ti thuan awpin a inthlah pung tur pawh a veng thei a. A awm reng chung khan a test na pawh a hmuh theih loh hial khawpin a natna kha a um tawm thei a ni. Tun ang zela HIV hrik kai kan pung chak a nih chuan khawtlang kohhran chhungkua a nghawng dan tur pawh hi ngaihtuah ngam pawh ni lo hial. Chhuan tam kan daih lovang tih te pawh a hlauhawm a ni. Kan dinhmun dik tak hi khawtlang, kohhran leh chhungkaw tin hian kan pawm a, a sutkian dan tur pawh kan ngaihtuah a, kan vei tlan a ngai hle. A kai tawh te pawhin midangin an kai ve lohna tura theihtawp an chhuah a pawimawh hle bawk a ni. A pawimawh ber chu chhungkua Pathian ṭiah a duhzawng a nun inzirtir hi a ni a. Pathian ṭihna nena sual hi kan do phawt chuan kan hlawhtling ngei ang tih hi i ring tlat ang u.